Aaa inkhawm zan a nia zanah a inkhawm a inkhawm tan hma pawnah fual ho te kan ni zan a inkhawm hi chu nuam ve a sunday zan te a nia inkhawm ve hrim hrim hi chu thil sual a ni lo a ni inkhawm tur te. Tin khawmuangah then an lut sup sup tawh a tiang pawl hi chu a awm loh theih loh a ni khaw khatah hian in chhung a zan inkhawm pawh a nuam thin e inkhawm pawh kan thahnem thin khawp mai tuna boruak tan chuanin tam tham ve tak a ni thingtlai khua tan chuan maw hian hei chhun a tukah t v ho in ih englo an rawn nei a. Ih free clinic t b vei leh vei lo te an rawn en ta hian hming kan ziak a umm ziak tlar dul tawh mai a chuan hei hi enna hmun chu nia saw x-ray te an rawn ti a tha khawp mai man chawi x-ray tur chuan pawisa tam tak chawi ngai le a zanah umm thawh tan zan a nia a inkhawm leh a tuk zingah kan committee a. Eng eng emaw te kan sawi ve a ni chuan hei chhunah hna kan thawk a wadi ho bulah thil an lo zir a hei zir an lo zir a zirtirtu nu hian zirtir thiam khawp mai a naupang ho hi an rilru thianghlim a an bula awm pawh hi a nuam a mahse an harh em a ni naupang ho bula awm chu an harh em a ni tihian hei hi kan hnathawh chu nia. Hian ka helper te ho in cement chawh sa hi an rawn zawn a chuan tah hian an rawn dah a chhuat khu kan p c c a ni helai side drain hi p c c ah heng ka lo chawk rual zel a tihian chuan khi tah khian a rawn ti mam thla pawl an awm bawk a ni a chhakah khian chuanin hei chhunah hei uite. Pawn chhuah phal loh ran an tia ui a lo chhuak a v c p in a man a kan hnathawhna hmunah kan thlung a bengchheng lutuk a hei khitah thlun sawn kan tum a luhlul em em a ni kal tha duh lo a ni chama hian hnuk chho tawih tawih mai a ni umm hei hi kan hnathawh leh a ni ta hmun hnih ah kan thawk a ni chuanin hei a tukah hmun dangah hna kan thawk leh a v c ten. Helai kawng hi siam tha dawn a ni motor tlan theih turin a siam ang a chuan hei chhunah an chawl a chau an ei dawn a ni aaa hei aw balhla te an lo zuar a nih hi pawnah tui hmel khawp mai balhla hi hris aw tichuan umm thingpui inzawh hetah huan thla la turin. Ramah kan kal a, hei pavera huan a nia umm dil pawh lo nei lian tha khawp mai a tui pawh a haw tha a ni hetah hian kan rei lo a ruah in min dang a reu te kan chawl a tichuan hei kan hnathawh kha ruah a rawn sur avangin tihian side drain kan hnawh vek si a luan ngaihna a hre lo a kan dai chiau vek mai a ni buaithlak khawp mai. Chuan zanah eng vak mah ka ti tawh lo a tuk zingah yma section te kan hna tlang a lung kan han la dawn kan han la a ni hetah chuan hei chhunah hna kan thawk leh a zingkar hna tlan zawhah hei tleirawl rual ho rawn inhlawh rawh u an ti a kan tlai inkhelh nghah pahin school an bang tawh a leivung kan thiar tir a ni. Chak khawp mai hian leivung an paih a in chu ruah sur lo a tlemin a zia nimin ruah sur kha a buaithlak a chuan zanah hei ihh Bualte unit three k p leh Thaizawl unit three k p te joint fellowship kan nei a kan tam khawp mai nuam khawp mai hun hmangtu chairman ding mek a. Phone han lak kual vak hi a nuam thin lo a ruk deuhin an la kual thuak thuak a ni zai pawh a nuam khawp mai a zai nasa khawp mai chuan kan a tam pawh kan tam Thaizawl unit three k p te pawh an rawn chhuk thla tam a khaw inhnaih te kan nia nasa lo a. An kal pawh zawng zawng hei pawnah zum turin ka va chhuak a hei hi scooty ehh side glass ah a lo awm a mawi hle a ni. Umm tichuan hei thianpa tlawmte a zai a zai thiam khawp mai thianpa mah ni se zai thiam ka ti ve a ni chuan hei helaiah hianin mi harh deuh mai mai Rosangliana David a Rinnunga youtube channel ah kan lang ve duh a tia hei an uar khawp mai an lar dawn a ni umm. Hetah refreshment lampang buaipuitute nia thingpui hei hi thingpui la so lo a chuan hei helaiah hianin chutney an buaipui a chuan sawhchiar kan ei dawn a ni arsa sawhchiar hei sawhchiar hi tam khawp mai a kan ei seng ang emaw ei teuh mai dawn a ni zan rilram hnep hnawh pah tui thin hi sawhchiar hi. Tui ve em ni. Chuan hei an sa channa ah zawhte in an sa hning nawi te a lo tlan vel kual vel a nih hi. A thi hle a ni. Raipuar niin ka hria hei hi a mamawh khawp mai. Tihian kan bang a dar sawm vel bawr ah chuan refreshment an ei a dawh nasa hlawm mai hei tui ve a ni. Refreshment hi chu refreshment hi a awm loh chuan program hi nuam miah lo Thaizawl unit te an fak awm khawp mai an rawn chhuk thla nal nal a tihian umm refreshment chang tawh te leh la chang lo te tihian hei ban tawh hnuah tawngtai turin a then a zar kan hnufual a umm an tawngtai thin a ni zanah hian. lut deuh tham tham a tichu hetah hian a hran pahin tah hian ka tawngtai thin a vesti ah hian keimah in saw helai hi ka room a nia mahse midang hi an lo awm ve chuanin biakin chhungah pawh ka ti tho thin a zaninah chuan hei hetah khan ka awm dawn a ni le chuan ihh inrinni nia hei zpm unit lampangin Anganwadi center two ihh varanda hi kan rem sak a hei ti hian a min huam mai a haw varanda hi mawi lo hle a ni chu kan hna tlang a ihh a thlawnin kan siam sak a ni kan mahni pawisa neih ve unit fund in kan siam sak ve mai mai a ni chu. A tha ve mahse ka chau hle a ni chuan hei ihh chaw kan ei dawn a a mawm tha khawp mai arsa kan ei dawn a ka chawm vel mek a ni aw hei hi dal tui hang a ni chuan tlaiah hei inkhel ka zu en a ka inkhel ve hman lo va inkhelh ve ka tum tehlul nen kan bang tlai tuk a kan hnathawh aw. Pet goal lo a ni hei hi David-a'n free kick pet dawn a inkhelh favang boruak hi inkhelh nuam chho tawh khawp mai a ah keeper in lo save chat mai a hmana pet chhuak leh nghal a ka inkhel chak khawp mai tlai dangah chuan hman ik chuan ka inkhel ve thin a thlan tla a exer lak hi a tha hrim hrim a ni taksa tan. Tichuan zanah hei inkhel ka en a Manchester Southampton leh Manchester City an inkhel a ziritin a zu in a tichuan hei uaime chanchinbu zanah an print leh a inkhel en karah chuan hei an han chho leh a hetah biakinah tawngtai turin tih zawng kha a ni e lawm e.